maan lai hian khoti takte pakhata nu pakhat aming Maria ni le afadu nei chun Narcissa ite hi an chenga Maria ni chu nungai nat om takle ingai tlom em ani a afanu Narcissa I ero anu anglo takani amel chu a thale a nautelem ang main adu om hle ani ma se thil nui zat thak deuh mai chu ama chu top chin om lovin a in mangai hle a dar thlanga te hian in en rengin amel lo langte chu tha ati dau thei hle ani anu Maria ni chuan Narcissa khongai in chang hi min lo urpui thei lokangem anti a Narcissa I chuan engmo changphut khu khan kamit meng moi takte hi abo in atidul vek thei asin chu wang chuan kapui thei lo che alo ti maka amba thlara dar thlanga alo in en lai chuan anu in kafanu thlai chi te hi min tu pui theim anti le a Narcissa I chuan engwangin nge khang til te kha kati ang khang bol hlo te kha ka kut no taka hiang kai ta se engtin nge nyang chu aya chalo jok chu ka mai te lo ti bal pal ta ila anti a anu Maria ni ngai dan chu ani lo ta hle mai ama chu a in ngai hlu in na thok mai tur chuan ro pui a in tilu tuk tlat ani amel that na te chu mun hla tak taka te po lo sha in ama rim tu le nupuya nei tum tu tam tak an local china ma se ani chuan moi lo tak taka lo tong khumin alo hnial fit thla chak zelani anu chuan nimin khan nga tinge khang mi te kha ilo hno bo le tak an fil mel viau si a anti a Narcissa I chuan nui chungin kanu ishelo ani kha pakhat khan sawa ang main mitmeng te takte aneya pakhat la khan nar lian pui anei boka aha cheu huna abula ko omngam lawang atop na ber la kha ati lai chuan anu in thinrim takin atong lai chu alo pot chata Narcissa I ne na chuan atop khatyang thu kha ka shedu to lo ke chuan khang mi pa te kha an fel hle ani ti kalo mu a kafanu mel that na chau hi engkim ani lawasin chu she turin ka du che ani anti a afanu chuan kanu khang mi te khan min phu hlol lo lalfa pa emo pasal tha chawin min phu ani chu shereng ro alo ti maka anu ngai dan chu apel ta hle mai zan khat chu Narcissa I tui taka amut hil lai chuan anu Maria ni chuan afanu mu hil lai chu thil enge mongai twa chung chuan en ringa kafanu du tak email tha in idu om hle a ma se email that na bak eng ma ngai twa inei si lova anti sapa chuti lai tak chuan Narcissa chu amu mangwang chuan aron nuya anu chuan mak ati hle mai mumang nuam le hlim om tak ane ani nge yang anu chuan anti a atuk zinga an han thau chu Narcissa I chu a hlimin anui rile ker thina anu chuan eitur pek pa in du tak ni zan imu manga enge imu min han shil vete ati a ani chuan kanu mumang nuam le danglam takani lalfa pa hi kalau mu a chulal fapa chuan ama nei turin min lo so mani rangkachak sakor to lai lira arun chuanga achi pachanga akeler thlengin rangkachak hli rina in thuam bokani anti a anu chuan mumang a thlak takani chu anti sapa chuta Narcissa I chuan kanu isha em anuam ber lai chu kan in nei kor rangkachaka siam ka hak lai kha ani mi zong khan ke ma chau min lo en feka anti le a anu chuan Narcissa imu banga chuan thil dang dai le hlimna tur engma om lo mani in ngai hlut na le mani masial na mumang mai ani ti in afanu chu anshila afanu chuan kanu ithu soikha ishe chiang lawani khamu mangkhan cho he hmuna ka e aya tui ka mamo ani ti min sha tira changrang ka chaka siam han ngai twa ve ma te kanu anti a Maria ni chu afanu awang chuan alungai ta hle mai
engting nge anun aman chau ze lang ti te chu ngai to in angui em a chumini chuan Narcissa inu chu achian te pani in anron tlo a an ming chu Meli ile Tony ate anni am pathum chuan kumtam taklo in kom to in anin ngai hle a ma se Tony le Meli te chuan thuruk nein magic thil ti theina nei anni chu an thuruk chu Mariani chuan a sheve haulo Mariani chuan Terry Meli kanin mu lo na arei ta hle mai kanin mu le the hi ka van lom tak anti a Meli chuan ni e ilodam cha em alo ti vata Mariani chuan ka cha e ka fanu Narcissa I hian thil han she thiam deuh pheise chu anuam le zwal tur anti a Terry chuan shat thiam a engia shat thiam tur om alo ti a Mariani chuan achan te pani chu afanu Narcissa chungchang le ama awanga alungai zia te chu anshila Mariani chuan tuna chuan rangka chakatanga siam chang a eidu ani engting nge ka ti ta kang ati a Terry a chuan aswang to na te chu lo thleng dikta se awa thadon ve alo ti a Mariani chuan nui chungin chung thil te chu lo thleng po ni se alo upave deuh anga thil om dan zirin a she thiam ve zel tura kangai thil dang I soi to ang u atita a ti chuan hlim taka in komin anhuwa chuan a chian te pani chu amang chata a Terry le Meli ite chuan ban vai lop chungin anlo mang cha ve a ti chuan aruka an pani a innui varvai chung chuan angkal bo ve ta ani zan alo thlen chuan nu le fanu chu muturin anin peile ta a Narcissa I chuan kanu kamu mangte kha atak tak ni se ka ti hle mai anti le a ti chuan an muta ani atuk zinga chuan Narcissa le anu chu an huana an oma chutia an omlai chuan rangka chaka siam to lai lirmoi em mai hi an lampan chuan arong kalta a chu to lai lir chu lunglumoi tak takin a inchei chuaya to lai lir chu rondingin tlangwal mel thadeu mai hi aron chuka Narcissa chu aron ena Narcissa I chuan chu pa chu mel tha alo ti hle mai anu chu awakin kanu kamu mangte kha he athleng dik tak takania anti a chu tlangwal chuan anu hne na chuan chibai kapi Narcissa hi nei tumin kalo kalani ati a anu chuan ma se engtin nge ahming isha the tunge ini le alo ti a tlangwal chuan kaming chu Terence ani a van ne na van tir kau kani ifanu ming le mel chat na hi khove zong a shiat ani a hei thilpek karon kenche ti pa in Narcissa chu thilpek an pe a chuta Narcissa chuan rang takin oile ka nei du lutuk che ka nei nge yang che alo ti a Mariani chuan afanu chu enin engmo isoi he tlangwal hi isha chiang si lawa ane na ikal theilawang alo ti a afanu chuan kanu I alutuk a hausa in a mel that em hi hengbak te chu enge ka du le chuanang Terence imisom na chu kapome anti a ti chuan tlangwal nen chuan to lai lira chuangin anu po mangtha hau lovin an tlan liam hal ta daya chutia an kal lai mek chuan to lai lir chu magic kongkhara alut ta dai mai chuta chuan thlina tak tak le kol te chu alo phezwai zwaya to lai lir chu a in then na sa in Narcissa I chuan hlau takin Terence hne na chuan hei engthil nge ni tangai enge thleng anti a Terence chuan nui chungin lungai su du tak kangkal pel trep to ania alo ti sam the na asoi zo ve le chuan magic kongkhar pakhat alo lang le ta a chuta chuan lutin lal in ro pui tak rangka chaka siam hi an thleng ta a Narcissa I chuan athil mu chu moi ati in makti na hlir hiana khata chuta avan moi tak em heng moina hausakna le thil hlu te hi ka phu ve to kani anti a ina chuan an lut ta a Terence chuan idua ingai nat kha ka ring renga
idu zonga piang heta hian imuteyang kormoi ber le chatui ber thlengin he kalal ina hian imuthei vekang atia Narcissa I chuan cho kan soita ka chuan karil atam hle mai cho I soi anga tui chu kan ei theyangem antia Terence chuan tereng mai ti pa chuan ambula mechia lo om chu Narcissa email shatir pa in hei hi Melissa I ania ani hian I eitur du zong ape angche atia Melissa I chuan ozang khai takin Narcissa chibai I chanchin hi kalo shefau to alom karila tram iti emni local ro chu eido kan lama ikalang u eitur karon pe angche atia Narcissa I chuan kalome antivea anzawai chuan chaukalam chu anpana chuta chu eido kana chote anmu chuan makatilutuk chu atong hlei theilo chote chu enpa chuan atui melin andang dai hle mai antia Terence support chuan adik kan eitur te hi andang dai alom heng jam te hi lunglu sen atanga siam annia salat te hi lunglu hring chi in chuan heng chang te hi rangkachak manga siam anni atia rang takin Narcissa I chuan rangkachak chang he jam hi amoi ang bokin changnen hian atui ngotang antia ti chuan changjai lep khat chu ala a jam lunglu sena siam chu antata ti chuan aka zaw dewa angin changchu ei atumta a ma se an ei tur chu abei seilo takin changle jam te chu anlo sakta vek si thinrim takin asaklutuk hetiang ka ei theilo antia Melissa I chuan kan changte hi rangkachaka siam ani a ma se I ei theilo chuan silver chang karon la le donem ni antile a Terence chuan lung oilo mel zetin silver a ngatige thildang I ei mai lo alo ti a Narcissa I chuan ma se changpa ngai ka du ani changka ei thei chutiang chu in nei lovem ni anti a Melissa I chuan nei lo kapu nupui tur chuan rangkachak chau a ei tur ani thil thaber ber cha I ei tur ani alo ti a Narcissa I chuan chote chu an enkwala ma se engma a ei thei alo omlo lung chetaka chapchungin hetiang thil hi ka du lo khongai takin mingkaltir mai ro u atia Melissa I chuan ma se heng chote hi cho thaber anni asin hei rangkachak alu hi han eite antia Terence chuan min nei nu phei chuan hetiang hlir hi I ei angai don ania thilmoi le tha chau idu amo kalauti a ti pa chuan annui so a Narcissa I chuan chapchungin nilau kan nei du lo che kanu bula ka hong du ani ina min hon tir ro u anti a Melissa le Terence te chu in melin an mit an insiai khum ta zawa Terence chuan honi du tak zetani chuan in ina ka shwai hong le mayang che ati a ti chuan Terence chuan Melissa chu a shwai hong le ta ani sakor to lai lira an chuan lai chuan Narcissa chuan adu thlanna le thutluk na siam te chu ngun takin angai to ta a in an thlen ve le chuan anu an ina ngui taka lo thubula chuan atlan tawata anu ne na chuan kanu kalau kir le to e ati chula anu chuan Narcissa ka fanudu tak ka mu le chepo kalau in ring lava anti a Narcissa chuan kanu ka mangai lutuk che itu soi zong te ka adik vekani hausa na le landan ringot hi an lulavin engma lo mayan lo ni rangkachak changkhan omzia anei lo ka ei thei tlat lo kha tlangwal kha mel thale ma se min ngai sak hau lo ani anti a anu Maria ni chuan ma se ka fanu khatiang chia khan midang chunga thil iti swala ni ti in sha em anti a ngui takin Narcissa chuan kanu ka sha alom ka omdan zong te wang khan ka ti pal hle ani ati a anu chuan
Achave kalom, itil ti swalte isyat swata ka wangin kalom le mai, local te ay turtui takkan pe ang che atita a. Sumini atang chuan narsisa ipon anung chang atlakta a. Atira chuan harsa tima se muang changin nulangay natom taka atsuakta ani. Nikhatsu meli le teri te chuan Mariani chu anrontlo le ta a. Mariani chuan an ina lau lom lutin chanchin te chu an shil zung zunga. Kamini atanga narsisa inung changdang lamtak zia thlengin ashil taveka. Anni panhi chuan nui chungin tuna chuan rang kachak chang a eidu kan ring ta hau lau an lau ti a. Mariani chuan teri ne na chuan teri kha tlangwal teren chanen khan in ang hle mai ma se engi ka soitak ni ini theilo khapa kha chu ini theilo antile a teri a kha vantir kau teren sa anga lo in lan chuan hriat chwa hlau takin Mariani thu soi chu za lo zetin alo nui pui ve a ti chuan Mariani le narsisai po in ngei takin lim takin an cheng dun ta zelani atopta ole he chanela thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lavila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe ba min lo share sakzel turin kan ngem chewani e